Buaina chhum zingkara Lalber che maksak Muammar Gaddafi, ziaktu Sangtea chhakchhuak val. Tun hnai kum tlemte liam ta maia khawvel ina a buaipui leh Arab ram pakhat hruaitu paihthlak leh thah zui hmasak ber Colonel Muammar Gaddafi kha tunge a nih chiang takin mi tam zawk chuan kan hre lova, engang chia maksak leh danglamin nge ro a rel a, a nun leh mi zemak danglam tak te kha a chanchin kan ziah rualin tawi kim chang siin tunah lo chhui chho dawn ila. Tha a nih dan leh Lipian tual chhung buaina chanchin leh an indo dan chanchin erawh chu tarlan vek sen a nih loh avangin kan tarlang rih lo vang a, ama mimal chanchin tlangpui kan tarlang rih chauh dawn a ni. Khawvel ina Muammar Gaddafi tia kan hriat lar mi thenkhat ina Muammar al-Khafi emaw, Colonel Gaddafi emaw tia an hriat bawk Muammar Muhammad Abu Miniar Gaddafi hi Kum 1942 ah khan Libya ramah a lo piang a, amah hi kum 1969 atanga kum 1977 thleng khan Libyan Arab Republic hruaitu a ni a, kum 1977 atanga kum 2011 inkar khan Libya rama Arab Jamahiriya hruaitu, Brother Leader, a ni bawk a ni. Kum 1969 khan thisen chhuahna awm lovin an rama thuneihna chu a hma mite laka tangin a chhuhsak a. Kum 1977 ah Chairman of the Revolutionary Command Council-a Executive a nihna chu bansanin a hming maia hruaitu a nih tak thu a puang a. Libya sorkar pawhin thuneihna tak tak engmah a chelh lo ni awmin an sawi a, mahse hei hi chu thil awihawm lo ber te zinga mi a ni thung a ni. Kum 2011 khan a pawl din Libyan Arab Jamahiriya State chu North Atlantic Treaty Organization NATO tanpuina in paihthlak a ni a, amah paihthla tura buaina a rawn intan hma kha kum 1900 hnu lama lal thisen kai si lo thuneihna changrei ber palina a ni a, kum 40 chhung zet rawng tak leh thuneihna pumbilhin ro a rel hman a ni. Gaddafi hian Brother Leader a intih lo vek leh Guide of the Revolution te a inti thin bawk a. Kum 2008 a African ram hruaitute inhmukhawm khan King of King Lalte Lal nihna an lo hlan tawh bawk a ni. Kum 2011 khan an ram thenawm Egypt leh Tunisia-a mipui lungawi lohna a chhuah tak avangin a laka mipui nawrhna pawh a rawn thleng zui ve ta a. He buaina hian reilote chhungin an ram a tuam chhuak thuai a, amah dotute chuan Benghazi-ah hmunpui neiin an pawl hmingah National Transitional Council, NTC, Hei bakah hian NATO-in Libya ram chhung boruakah indothlawhna thlawh a khap ta bawk a, Gaddafi te chhungkaw sum leh rohlu chu lak chhuah theih loh turin ram tinin an hrek ta a. Kum 2011 June ni 27 ah International Criminal Court chuan Gaddafi leh a fapa Saif al-Islam leh an makpa Abdullah Senussi te mana tur thupek a chhuah ta bawk a ni. Buaina sosang chho zelin Gaddafi leh a hote chu September ni 16 ah Tripoli indona a tlawm zawk dinhmunah dingin NTC chuan UN ah Libya aiawh a nawh zui ta a ni. Gaddafi leh a pawlte hian rei tak chhung chu Libya rama khawpui langsar tak pakhat Sirti an tih ah tan an khawh a, mahse dinhmun chhe zawkah tang chho zelin NATO indothlawhna ten nasa taka an beih chhunzawm zel tak avangin kum 2011 October ni 20 khan Sirti khawpui a tlan chhuahsan tur chu National Liberation Army NLA sipai ten nang fuihin Gaddafi chu kah hlum a ni ta a ni. Gaddafi hi Sirti khawdaia khawte reuh te Khasir Abu Hadi-ah a piang a, chulai thlaler ro takah chuan Arab dangte ang bawkin puaninah a sei lian ve a ni. A chanchin ziaktute chuan a chhungte chu Arab hnam chi khat lian lo tak Khathafa hnam a mi an ni tih an sawi a, lehkha a zirtirh chuan Sabah-ah a kal tan phawt a. Heti laia Arab khawvela thil thleng chuan a hneh thei hle a. High School kan tih ang chin chu Misrata-ah a kal leh a, kum 1961 ah Benghazi-a Royal Libyan Military Academy-ah a kal lehin kum 1966 ah a zir chhuak. Hemi hnu hian Europe-ah te pawh a zir zawm ve nual a. A zir zawh hnu hian Engineer Corps a zawm a, amah hi Colonel tiin an ko na a, sawrkar a paihthlak lai hian Lieutenant chauh a ni. Mahse Major General nihna chu kum 1976 khan ama din Arab Socialist Union National Congress chuan honorary in an pe a, mahse amah hian Colonel nih a duh zawk avangin Colonel chhinchhiahna a hmang zui ta zel zawk a ni. Thuneihna a chan ve leh Gaddafi chuan an rama American leh British hmunpui embassy te chu a khar tir nghal rup rup mai a. An rama khawthlang lam mite hnenah chuan an oil laih chhuah atanga chhia tam zawk an dawn loh chuan hnawh chhuah an nih tur thu a hrilh a. Oil company te pawhin Libya chanpual 150 ni thin chu 79% an tisang ta a. An rama Italian mi tam tak a hnawt chhuak bawk a ni. Kristian te calendar a duh loh avangin Islamic calendar in a thlak vek a. Gaddafi hian mipui chuan vote leh duhthlanna an nei vek a tih avangin an ram kalphung leh roreltu thlanna ah pawh thuneiawm tak an ni a. Mahse hei hi chu hmaiphih faina mai leh ram dang bakah an khua leh tui te a bumna mai a ni. Libya hi ram hausa tak a nih avangin Gaddafi hnuaiah hian tun hma lama an ram literacy rate ah chuan lehkha ziak leh chhiar thiam 10% ni thin chu 90% a kai chho ta dawr mai a. Mipui mimir dam hun chhung zat tura an lo chhut lawk kum 57 pawh kum 77 ah a kai chho ta bawk a. Mi hang leh hang lo te pawhin dikna inzat vek an. Ram pawn atanga pem lut te tan hnathawh tur kawng dap sak an ni a, a thlawhna, zirna leh hriselna mipuiin an dawn theihna turin welfare system fel tak an siam a. Hna nei lo te chhawmdawl nan leh hna an hmuh theihna tur bakah university chhawmdawl nan sum tam tak hman ral a ni a. An ram hmasawnna tura hna an thawhnaah hian anmahni ram sum vek an hman avangin Libya hian leiba tih tham sawi tur a nei ngai lo va ni. Gaddafi hian an ram tan a thei ang tawkin hna a thawk hnemin sum leh tha tam tak seng ral mah se, amah sawiseltute chuan an ram hausakna atanga sum an hui luh tam tak chu amah leh a chhungte tan a chep relh a ni an ti a. An rama sum dawnna lian tam tak chu an chhungkaw thunun nia sawi a ni a. An ram hian mi retheite tan hma tam tak la mah se, An ram khawchhak lamah chuan mi rethei chenna mumal nei lo tam tak an awm ve tho a ni. Kum 1970 chho khan oil man a san chhoh tak avangin Gaddafi te hausakna pawh a sang ve zel a. An sumdawn chu tam tak ralthuam lei nan Gaddafi chuan hmang ral ve bawk thin mah sela, ram pawn lamah an chen ral nasa thung. A chhungte chuan sum ren hauh lovin ram dangah nun an chen a ni ber a. Hollywood film-ah sum an thawh bakah Film star hausa te nen nuam an tawl nasa thin hle a ni. Libya ah hian Italy company te an insawh nghet hle a. Libya oil hmun lia thena hmun khat chu Italy in a leisak thin a. An natural gas pawh 15% Italy hian a chang bawk a ni. Kum 2002 January thla khan Gaddafi chuan Italian football club lian Juventus ah chanpual Dollar maktaduai 21 in a lei a. Hemi hnu hian Italy-a industrialist lar tak Gianni Agnelli leh Fiat car siamtu ni bawk nen chuan nghet takin an inkungkaih chho ta a ni. Kum 2011 February ni 25 khan Britain Treasury chuan an rama Gaddafi sum nei dan an chhui a. Hemi kum November thla hian Sunday Times chanchinbu chuan Muammar Gaddafi-a thil nei hlut zawng chu Pound billion khat chuang a nih thu a puang ta a ni. Gaddafi hi suangtuahna nei thui tak mai a ni a. Khawvel huapa Arab ram chawikan tumna lian tak a nei a. North Africa-a Arab ramte chu ram pakhata suihkhawm a tum hle a. Kum 1969 khan Sudan leh Chad-a Muslim ten chak zawka hma an lak theihna turin theihtawpa a tanpui bakah Libya ram chhunga hmun an neih thlengin a phal. Kum 1971 a Muslim ten Sudan an thunun khan Libya nena ram pakhat anga suihkhawm mai tha a tih thu a sawi a. Mahse Sudan President Gaafar Nimeiry chuan a rawtna chu a lo hnawl sak a. Sudan rama Kristian te nena inremna an siam tak avangin Gaddafi chu a thenur nasa ta mai a. Nimeiry chungah chuan a ang nasa hle nghe nghe a ni awm e. Hetiang hian Gaddafi hian Arab ramte chu ram pakhata suihfin a, duhthala a lal han hrawt vel tumin theihtawp a chhuah a. Hemi kawngah hian chak taka hma lak a tum ruh hle a, mahse a tumna te chu a hlawhchham ta hlawm a ni. Kum 1972 atang khan Gaddafi chuan insuat buai buaina ralthuam hlauhawm tawp khawk, weapon of mass destruction, atom leh nuclear bomb siam tumin hma a la tan ta a. China sorkar chu atom bomb lei a dil a, a hlawhchham a. Kum 1977 ah Pakistan hnen atangin Hetiang ralthuam hi lei a tum leh a, mahse hei pawh hi a hlawhchham leh a ni. Chumi hnuah India a dawr leh a, mahse India chuan nuclear thahrui siam chhuahna kawngah chauh an tanpui theih thu an lo hrilh leh a ni. Gaddafi hmalakna tanpuitu a puh mi engemaw zat chu ram hrang hrangah man leh hrem an ni a, Libya chuan atom bomb nei thei lo mahse chemical weapon lam chu tam tham tak a siam ve reng a. Kum 2004 khan Chemical Weapon Convention a inspector te chuan Libya hian mustard gas metric ton 23 a nei tih an sawi a, precursor chemical pawh metric ton 1130 zet a kawl bawk tih an sawi bawk a ni. Kum 2003 a Iraq hruaitu Saddam Hussein paihthlak a nih hnu lawk khan Gaddafi chuan an ramin ralthuam hlauhawm inthah buai buai theihna an siam chu khawvel ram dang mi tena an enfiah hnuah Chhiah vek a inhuam thu a puang ve leh ta a ni. Gaddafi hi a hawi zawng a danglam a, khawvelin an sawisel leh an kawmser deuh te chu thianah a siam thei ve deuh vat zel mai a. Yugoslavia President Slobodan Milosevic, Austrian politician Jörg Haider, Venezuela hruaitu Hugo Chavez bakah Colombia rama helpawl lian FARC hotute nen pawh an inbe tha hle thin a ni. Hei bakah hian Philippines, Indonesia leh ram eng emaw zata helpawl chu sumin a tanpui bawk thin a. Khawvel hmun hrang hranga firfiak zawnga chetnaah pawh Gaddafi hi sum tumtu leh firfiakna chetna tura fuihpawrhtu a ni fo thin bawk a ni. Gaddafi hi pangaihdan nei danglam tak mai a ni a. Kum 1986 khan an rama lehkha zirna kawngah sikula English an Russia tlawn lungawi nan ti ni awm takin Russian tawnga thlak vek a tum ta mauh mai a. Mahse hemi kawngah hian English in an ramah bu a lo khuar ngheh tawh avangin a hlawhchham der a ni. Hei bakah hian Gaddafi hian North Africa-a Arab hnam ni lo te chu a ngainep em em mai a, hnam lian tak Berbers te pawh chu hnam hung tak ni mah se, Gaddafi hian a ngaihnep thu a sawi chhuak fo thin a, an tawng pawh chu hmanlaia North Africa lo awm hmasatu tena an siam chawp mai mai a ni tiin a sawi thin a, an ram chhunga Berbers khua te chu hming hran a phuahsak a. He tawng hmang hian i nuin a chawi lian che a nih chuan kan ram awpbettute ziain a chawm che a, an tur hmangin a enkawl sei lian che tihna a ni, a ti thin a ni. Kum 2009 thleng khan Barber Strong chu sikula hman pawh a khap vek a, kum 2011 a helna a rawn chhuah khan Barbers mipui lungawi lo inhawrkhawm te chuan nasa takin Gaddafi chu an do ta reng a ni. Kum 1974 khan Gaddafi chuan Tunisia President Habib Bourguiba nen an ram pahnih te chu suihfin ni rawh se tiin thuthlung an siam bawk a. Mahse Tunisian mipui te chuan chutianga Libya nena inzawm ngawt chu an duh loh avangin an President pawh an ngaihdan a hniam phah hle a. An inremnaah chuan Tunisia President chu President a ni chho zel ang a, Gaddafi chu Defence Minister nihna chelh turin an ti thung a ni. Arab ramte leh Israel ni ruk chhung an indo tuma Arab ramte a tlawm zawka an tan avang khan Gaddafi chuan Arab ramte chu insuihfin ngheh leh zual tulin a hria a. Kum 1972 atang khan Israel do zawnga che Palestinian firfiakte chu sum leh paiin a tanpui tan nghal a. Egypt nena an inkungkaihna pawh chu a hma aia nghetin a siam a. Khatih laia Egypt President Anwar Sadat hnenah khan Egypt leh Libya chu suihfin mai ni se tiin a rawt a. An infin a nih chuan Sadat chu President anga a awm tur thu leh ani chu Defence Minister anga a awm mai tur thu a hrilh a. Mahse Sadat hian Gaddafi hi a mirin zawng a nih loh avangin a rawtna chu a hnawl sak ta a ni. Mahse kum 1973 khan Gaddafi chuan a indo thlawhna te chu Egypt Air Force te pui turin a tir a, Yom Kippur War indona kha a chhuak ta thut mai a, kha khan Gaddafi pawh a bar a khai ve hle a. Israel an beihnaah khan Egypt leh Syria chuan Libya chu rawn duh lovin a rukin engkim an lo ruahman lawk a. Hei vang hian a hnuah pawh Anwar Sadat leh Gaddafi te hi nasa takin an inhnial phah nghe nghe a, boruak tha pawh an nei thei ta lo a ni. Gaddafi hi buaina chi hrang hranga inrawlh peih tak mai a ni a. Uganda President nunrawng hmingthang, a khua leh tuite mi sang tel tihlumtu Idi Amin nen pawh khan an inkawm ngeih hle a. Idi Amin leh Uganda sorkar aiawhin Tanzania sipaite bei turin sipai a tir lut a. He inbeihnaah hian Libya sipai zasarih an thi nghe nghe a ni. Idi Amin sawi takah chuan he mihring aia nunrawng hi khawvel ram hruaitu zingah an tam lo viau awm e. A nupui a thah hnuah a ruang chu ngaisain a lu a tan sak a, chu bakah a ban leh a bawp invuahna a tan a, a ban awmna a bawp a ṭhui zawm tir a, a bawp awmna a ban a ṭhui beh tir bawk a ni. Hetiang thil rapthlak tawp khawk hi tun hma leh tun hnu lamah pawh a thleng ngai zen zen lo a ni. Iran rama helna chhuakah pawh hel lam an tanpui leh pek a. Kum 2002 khan Iraq President an khaihlum tak Saddam Hussein khan Gaddafi hnenah hian an ram chhung buaina avanga paihthlak palh a tawk emaw, US kaihhruai sipaite nena an indo emaw a nih chuan amah humhimna turin dollar billion 3.5 a lo pe lawk tawh bawk a ni. Gaddafi hi roreltu satliah pawh ni se chanchin ngah tak a nih a rinawm a, mi danglam tak a nih avang hian chanchin pawh maksak tak tak a ngah hle reng a ni. Pakhirh khan leh a thil thlir dan lo rin lawk ngaihna awm hauh lo mai a ni a. HIV natna hrik te pawh hi natna awm nem tak mai a ni a. Pangngai taka awm chuan HIV hi a hlauhawm lo a ni tiin African Union inkhawmpuiah a sawi a. H1N1 natna hrik pawh kha ram dang sorkar siam biological ralthuam a ni, a ti bawk a. Africa-a ran tam tak an thih phahna leh mihring pawhin an huat em em, city leh thosi te pawh chu kan rama min rawn run tura lo kal te laka min chhantu tura Pathian ruat an ni a. Hmelma lo kal te chu heng thosi te hian an lo seng a, malaria leh sleeping sickness avangin an thi mai dawn a ni, a ti thin a ni. Kristian te thurin Bible hi phuahchawp mai a ni, a ti bawk a. Europe khawmualpuiah hian Arab ho an pun chak em avangin Muslim an la tam ber dawn a ni, a ti thin bawk. Kum 2009 khan United Nation inkhawmpuia thu a sawina Gaddafi chuan UN chu khawvela indona chhuak 65 chu a tira dan a tum lo vang a ni, a ti a. UN Security Council chuan thuneihna an neih hnem lutuk avangin tih tawp a rawt bawk. Europe ram te chu tun hmaa an ram awp luih thin te hnena trillion dollar 7.77 zangna dawmna anga pe turin a phut bawk a ni. Gaddafi chauh hi tunlai khawvela hruaitu ropui zingah vengtu atana hmeichhe rual hmang awm chhun a ni awm e. Amah vengtute hi nula hmeltha leh hleitling zeih zawih, inkhaithli leh film star ni mai awma hmeltha tak tak hlir an ni a. Amah vengtute hi hmanlai hmeichhe huaisen ral hrat an sawi thin. Amazon te ang khan Amazon Guard tiin an hming an phuah a. Gaddafi hian heng amah vengtute hi a chhawrma hian a mutpui hmasa ziah thin nia sawi a ni a. Hemi chungchang hi amah vengtu Ukraine nula pakhat chuan hotupa chuan a pindanah min ko lut a, kan thawmhnaw zawng zawng min phelh ruah tir vek a. Doctor in damlo en dik ang mai hian kan taksa chu uluk takin a khawih in min en fiah vek a, kan virgin leh virgin loh a en chhin ni berin ka hria. Chumi hnuah min mutpui lui ta thin a ni. Pawng sual anga chhal ngam chi a ni lova, amah kha dan chunga leng a ni miau va, duh lo eng ang mah ila awmzia a nei lova, amah tih lawm nan leh a thih aia thi tura inpek kha kan tih theih awm chhun a ni, a ti thlawt mai a ni. Hetianga Amazon Guard nula te khuaikhem kawngah chuan amah Gaddafi chauh pawh ni lovin a fapa Saif al-Islam ngei pawh a bang bik lo nia sawi a ni. A bodyguard te hi Libyan vek an ni lova, Europe lam atanga hmeichhe hmeltha an chah luh Sambuang hmeltha leh lian thelh thawlh tak tak pawh an tel nual nia hriat a ni. A bodyguard zawng zawng te aimah hian tun hma lama a bodyguard zinga tel ve thin, tun hnua a private nurse ni chho ta, tuna kum 39 upa, Ukraine nula hmeltha tak sambuang hnep mai, Galina Kolodnitka nen hian mite ngaihbel turin an inhnim hnai leh nia sawi a ni a. Galina hi kum 29 a upa a niin engtin tin emaw Libya ramah hian hnathawh tur leh eizawnna awlsam zawk hmuh beiseiin a lut hlawl mai a. Chutah chuan Libyan dictator Muammar Gaddafi-a bodyguard atan ram dang nula pawh an tel ve nual tih a hriatin chumi hna thawk tur chuan a inpe ve ta a. Hetah hian hun engemaw chen a thawh hnuah damdawi lama thiamna nei a nih bakah a hmelthat leh pian nalh em avangin nula lama pasihnip ve tak Gaddafi chuan ama mimal tana nurse bik ni turin a ruat leh ta a. He hna hi kum kua chhung ngawt a thawk ta a ni. Hetia Gaddafi tana nurse hna a thawh chhung hian an inkawp deuh chawt niin an chanchin ziaktute chuan an tarlang a. Dik tak chuan Gaddafi hian amah veng tur hian nula fel, mahni inzo ve vaw tak leh buaina eng ilo a lo thlen chang pawha inveng thei tur tawka fing hmel lamah pawh duai lo tak tak nula virgin ngat a thlang deuh kher thin a. Galina pawh hi he hna a thawh tan tirh hi chuan nula thianghlim a la nih ve ngei a rinawm a ni. Amaherawh chu Libya rama a awm chhung kum ka chhung hian a pa hriat chhuah chiah si lovin fanu a nei ta mai a. A fanu Tasianai hi tunah hian nula kum 20 upa hmeltha tak a ni a. Tunah hian an ram Ukraine-ah a pi Irina-i hovin an khawsa mek a ni. Nikuma Gaddafi-a sorkar paihthlak a nih dawn a, Libya rama inbeihna nasa tak a thlen lai khan Galina hi Ukraine ramah a haw ta a, mahse tun hnai deuh lawk khan nau a pai leh tih hriat chhuah a ni ta bawk a ni. He a nau paina hi tu nge tih a sawi duh loh vangin tu dang ni lovin Gaddafi ngei kha niin ngaih theih a ni. Hemi tiawiawm leh zual tur hian Muammar Gaddafi kha khawi lo a kalna turah pawh nurse ngaihzawng Galina-i tel lo chuan a kal chhuak ngai lo tih theih a ni a. Eng emaw changa nawmsam lohna chhuan lama Galina-in a zinna a zui ve loh chang pawhin a programme hman dan tur, a nitin khawsak dan tur leh a hun hman dan tur kimchang chu a hre thei bik ziah mai a. Amah vengtu bik Amazonian guards te meng pawhina an hriat ngai loh chu a personal nurse erawh chuan hmaih nei hauh lovin a hre fai vek zel mai a ni. Gaddafi chanchin intihre deuh thenkhat te chuan Muammar Gaddafi kha hmeichhiat mipatna lamah chin tawk nei lo a ni a, hei vang hian a nurse hian nitina a inenkawlna tur damdawi a pe thin a ni awm e. Hetiang damdawi hi a ngawl vei awlsam tak a nih avangin a tel lo chuan zan khat chauh pawh tawrh harsa a ti thei hle niin sawi a ni a. An inkarah hian nurse leh a pu chauh ni mai lovin Inngaihzawnna engemaw tak chu a awm chiang bal a ni tiin an ziak hlawm a ni. Hemi chungchanga zawhna erawh chu Galina hian kam khat maiin a chhang duh lova, a nurse a hmei ni bawk Galina hi Gaddafi khan a duatin ama sawi danah pawh sambuang sak hmel tha i a ti deuh kher thin a ni awm e. Galina hi a nu dam lohna avangin an ramah a haw a, Libyan dictator enkawltu bik nurse a bialnu ni bawk chu an ramah a lo haw tih an hriat veleh Kyiv khawpuia chanchinbu mite chuan an chenna inah an rawn bawr ta tak tak mai a le. Tripoli khawpuia Gaddafi chet tat dan, weapon of mass destruction a siam dan te, ram dang nena inkungkaihna an neih dan, an pahnih inkar chanchin leh thil dang tam tak te chu chhan sen rual lovin an zawt ta sup sup mai a. Mahse an zawhna engamah chu a chhang tha duh lovin pindanah a inkalh khung ta daih a ni. A tukah chuan a nu Irina-i leh a fanu Tesiana te nena bazar tura an chhuak ho chu chanchinbu mite chuan lo hmu fuh lehin an zawhna pangngai bawk kha an rawn zawt tan leh ta a. Mahse a fanu Tesiana zawk chuan lo chhangin, Khawngaih takin ka nu hi buarbuai rih lo hram teh u. A zin hawng pawh chawlh hahdamna hun nei thei miah lovin in bawr buai a, khawngaih takin lo kalsan rih teh u a tih takah chuan an kiansan ve ta chauh a ni. Heng chanchinbu mite zawhna zingah hian tunai naupai lehkha Gaddafi-a fa a ni em tih chu a langsar pawl a ni awm e. Kum 2011-a Gaddafi kahhlum a nih thu a lo hriat ve leh khan Galina chu lungchhe takin a tap chhuak hawm hawm mai a. Kum kha leh chen lo inhrawn tawh an nih avang leh an chanchin intihre chiang deuh apiang tena hmangaihna khurpuia kum tam tak a lo chenpui tawh a han boral takah chuan a sun ve hle ni ngeiin a lang a ni. Khatia Gaddafi thih hnua chanchinbu mi tena an kawmnaah pawh ani kha chu khawvela mi tha leh duhawm ber a ni. A tel lo chuan nun hian awmzia engmah a nei lova, amah atang khan hmangaihna, zahawmna, Nawmsakna, felna leh mahni inrintawkna thlengin ka zir chhuak a, ka tan chuan khawvela pa tha ber a ni kumkhua ang. Amah kha chatuan mi a ni a, thi mahsela a nung reng zawk ang. Amah khan thianghlimna leh duamna tinreng chu a awm a ni tiin Russian tawngin a sawi a. He a thusawi hian a tuk lawk atang hian titi a ti tam laih laih ngei mai. A bialpa a boss ni kumkhua bawk Gaddafi chu a boral tak avangin Tripoli khawpui pawh nuam a tih tak loh avangin Ukraine ramah a haw leh ta a. Tun thleng hian Gaddafi chanchin sawina reng rengah he hmeichhia hi sawi tel a ni ve ta ziah a ni. Tunah hian Kyiv khawpuiah a nu leh a fanu nen an khawsa mek bawk a ni. Gaddafi khan fapa pariat a nei a, midang fa enkawl pawh pahnih a nei bawk nia sawi a ni a, fanu hi engzat chiah nge a neih a chiang chiah lo thung a ni.